Nelson na chuan chu khesa telve chu adila han ta po chuan remti sakin Edgar Runga autopsy ti chu remti saka Nelson na po chuan Edgar Runga silai mule Holloran na man thin silai nen chun ain mil thu alo soya han ta po chuan Nelson na thu soi chu aring to ani che kang chu Nelson na chu in han ta zong tur chuan an chuak ve ta nga la Nelson na chu va hole in Bonoveli chuan alo nga ka Nelson na chuan rin he ani to lo thu te ashila Bonoveli chuan jigsaw mitang te om thin ni om tak fa ma mu thu le an ma ni nge vakala va fia chu tha ati le a an hnung loka chuan Holloran ta po chuan alo zui ru via anai chuan a hmalu ka kong khar chu hongin rainan kalsan lo tura angen na po chu ashalo der thlata chu atum mek lain alu chu tu emo hian na taka khongin ni ko shalawin om zui nga la a har le meu chun a ke chu thlum be ni in jigsaw nge po chu alo om ve to a jigsaw chuan a hmai kor chu phelin John Kramer hi alo ni a rai na hne na engwanga khongai tur nge ani ti le ala in pon ve mi lo thu ashila rai na chuan a thian te accident chan chu ama ani ti shereng chungin police ten thu an zo fi line a best friend chu mo phur tu wa apua dor a soyani rai na chuan keima ngei kani ti in nun turin angena jigsaw chu ron tungin anai chu an then oma cheng ani thu le kha thila thlen lai khan a hriat ve thu aron soya a pasal ni lo ama zokin afa chu adel awanga thochama thi ani thu soin a hnuwa a hriat chu vele a pasal bula apu theinan ada phei thu asoya a pasal chu rilru boy pha in rilru boy da na a om lain ama le ma chu in o hlum thu asoi bokani jigsaw vek chu ron tungin an thil ti sual chu pom tu le shremna po chu ma chon ngam turin na hrila Nelson le Bonoveli po chu an jigsaw nupui farm chu thleng ve in Holloran na po chu alo thleng ve nga la han ta chuan Holloran ta ina daplai chu na kola ma se chang lo Holloran na fridge a chuan ruan mu to te bek veilama san siam na vun them di om tak po chu an hu ta nga la farm chu nga chuan lutin Holloran ta po chuan alo zui ve ta zela mitang te omna masaber le adot che po chu an hu ta nga la ruangan mu masaber ti dan po chu an trafi ta kuar mai jigsaw po chu na thang to ber po chu abot sei ve mek boka raina chu na chhuat theinan engpo ati huam thu alo soya jigsaw chu an chance voi khat apek le tur thu soin shotgun le amu chu da in chhuana tur chabi ani hi ti in ada a ti zel dan tur chu in rechop ve mai ang ti in akal santa Nelson le Bonoveli po chu lut thuk zelin Nelson an Bonoveli studio a athang angchi a mu ta ka chuan Bonoveli chu aring hel tatlat mai chuti lai tak chuan Holloran chu ron lut thutin Nelson a zok chu aron man beta silain atin ta Nelson a po chu an suale thutin Bonoveli chu atlan chewata Holloran ta chuan Nelson a chu alo tuk hlufel der to a Bonoveli chu a zui ve ngala anai chuan shotgun chu lain jigsaw chuan raina chu that turin adu ani aringa raina po chuan tilo turin alo ngen ve boka raina chuan chu silaya chuan engemaw diklo omti hre chuakin chuti lai tak chuan a trigger chu mitin akap tu jok chu alet tabal mai silai mu chunga chuan chabit liek hi alo oma raina chuan jigsaw thusoi chu hre chuakin amu waken laya atlan chu theina tur chabi om chuna ti kha hre chuaka chu an chabi po chu a chiat ta ka wanga lungai takin athisena hlo tamlu ta wangin reilote ya athi vele tangala ren po chuan Bonovel chu zong zelin athukhum hik zoka wang chuan ni ko shelawina omzui ve tangala Nelson chu ashoka thang hmanga tangin abula po chuan Holloran chu a om veya phuina dilin han awvel ma se eng ma sot lo jigsaw chu ron tung le in an pani chuan game nungber khel turte an ni thu ron soya tin an sualna an puang ani chuan an dam ko chua tur thu aron soitel boka chuan game a chuan tu emo zok chu an chem salawani chuan ama a aron che tur thu aron soitel boka Holloran na chu chema sa zokin Nelson a boton zok chu metin Nelson a zok chu ne so takapot le dorin a ngonga tang chuan laser hi aron chuaka Nelson a chuan mi x-ray na chu thlakleng ani thu soin ngai damadila nima sela athita tho mai
Holoren ta po chu ron in puang chun zum ve ngalin thamna ala ka wanga misual tam tak a chu zalen thule poi soi lo nun na alak bau thu te aron soya laser po chu aron to ve ta a nima sela ceiling en chau chuan laser kan nan hu ma a mu lo wangin alemani ti a hre chuak ngala Nelson chu ron thole in a ngonga mi chu ala thla a Nelson na vek chuan jigsaw lem chang chu keima nge hi kani atia kumsom lim ta kan he game hi chan ni to in heng ho ruang po hi mu chu ani ngai lo ti in a game po chu a soi fia ta a kumsom lim ta kan ke ngei po hi he game a hian ka tel ve nge ya thudi ka soya wangin jigsaw chuan second chance min pe ani atia chu game a zo kumsom nuwa chuan holoren na craze tel to te mangin game dang a siam ve le ani holoren na hena chuan edgaran anupuya tha nuwa engwanga tlan chu atir le theinge ani tu zota Nelson vek chuan engtin nge holoren chu athanga a otir theidan tele mithi to nu o chu engtianga mang theinge ani dan de chu a soifia kumsom lim ta bok khan jigsaw hian Nelson chu athi nuwa puba lak theinan apuyani Nelson chuan holoren chu thatve in mithi to titana ti kani ti in a soya to ta ani ka video te mi lo like ka mi lo subscribe sak turin ka nge cheu